dawn mai langin hei mithi kan nei vangin kum chak maiah mithi vui inkhawm te kan zo tawh na a, kan la kal ngial chiah lo deuh a, ang khan mi an chin buai deuh hlek a, lai kan program ah chuan an saron lo turah kan ngai a. Kha program semah khan hun hman dan tur te tlangpui chu tar lan a ni a, hei inkhawm zawh hian kan hnung lamah khan ruaitui tura sawmna kha tar lan a ni bawk a, a kha inkhawm banah hian biakinn tualah chhoin thla te kan la a chung zawh chuan Helaiah program te ruai kil ka buatsaih zui nghal tur a nih hmel a, a kha nakinah huan nawn lai lovin an hre tlang mai la a tha awm e. He unaute uilah hian heng kan unaute Alva Lalnunfel leh PC Lalrintluangi te inneihtir tur hian hei Pathian hmaah kan inkhawm a ni a. Inneih hi mihring te awm dan tura Pathian ruat a ni a, Bible Thianghlim chuan mi zawng zawng inneihna sawi mawi turin min ti a, kan la ni suah ngei pawhin kan ah pawh inneihna a chawi mawi ni tih kan hria a ni. Lal Isua thusawi hi ngaithla hmasa ilangin leilung pian tir atang chuan anni chu hmeichhia leh mipa a siam a ni. Chumi avang chuan mipain a nu leh pa kalsan anga a nupui a vawn ang. Tichuan an pahnih chuan tisa pum khat an lo ni tawh ang. Chutichuan pahnih an ni tawh lova tisa pum khat a ni tawh zawk a ni. Chutichuan Pathianin a zawm tawh chu mihring then suh se la ni chuan a ti a. Chuvangin inneihna hi ngaihtuah chiang lo leh fel lo takin kan ti tur a ni lo va, amah rawna Pathian duh tlawng te, Pathianin inneihna ruat chhan te ngaihtuah chungin kan ti thin tur a ni. Hei inneihna hian Pathianin inneihna ruat chhan a inhriattir thin a, inhriattir nawn leh langin Pakhatna chuan nupa chu damdun chhung awm dun tur leh lungngaih ni leh lawm nia inthlamuana inṭanpui tawn turin Pathianin a ruat a ni. Eng chu mai chu ni lovin hei mihring inkawp tura siam a nih avangin an induhna leh an inhmangaihna te Pathian khawngaihna zara a lo puna lo tluk deuh deuh theihna turin Pathianin Inneihna ruat a ni a, tin chu bakah chuan fanau ruahchan malsawmna an rawn te, kan Lalpa Isua Krista hriatna chawm puitlin a ni theihna turin Kohhran ho hmangin inneihna hi ruat a ni. Chutiang taka inneih tur chuan heng kan unau te pawhin lo kal a ni a, Kohhran dan chik tluak takin kan inneihtir zui dawn a ni. Leh Pathian Thianghlim lo ngaithla ila. Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Zing taka in tho va, tlai taka in chawl a, thawhrimna chaw in ei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi deuh tak chu muthilh tir thin a ni. Ngai teh, fanau hi Lalpa laka kan lo chan a ni a, ri la rah hi a lawm man pek a ni. Vanglai fate chu kuta mi zak kuta hma awm te ang hi an ni. A thar kawng fa khat nei bik chu a ni tawh e. Kulh kawng kan do te an biak lai pawhin an mual pawh lo vang. Lalpa ṭih apiang chu an la kawl e. A kawng zawh tur chu Lalpan a thu kan chhiar chu maw sawn ni se i tawngtai u. Lalpa kan Pathian duh tak hei khawngaihna hun tha min pe a, chutih mek laiin hei kan khawtlangah thihna pen ro rel a, chutih rualin heng kan unaute an van an infel leh Pc Lalrintluangi te inneihna tura an inruahmanna kawngah te Harsa lam lovin i venhimna leh deuh hruaina kan chan a, kan lo inneihna kan tan chho zui nghal reng a, inneih tur te leh chhuah tum pahnih lo ni dawn a. Tunah hian in pahnihin ka hrilh chu lang lo tura duh ruk engmah awm lo va, hriat loh tura zep pawh engmah awm hek lo la ni chuan a ti a. Nikin nia emaw, engtik hunah emaw. Thil zep ruk engpawh a lang chhuak tho dawn a, chuvangin Pathian hminga i lim neih a la nuam a nih chuan inneih hma hian nangmahni inpuang hmasa zawk tur a ni ang. Lehkhaw chu a rel chuan mipa in sawi hmasa a, Kei a pa ram nun fel leh. Kei a pa ram nun fel leh. PC Lalrintluangi hi. PC Lalrintluangi hi. Pathian hminga. Pathian hminga. Kan inneih. Kan inneih. A rem lohna. A rem lohna. Engmah ka hre lo. Engmah ka hre lo. Kei PC Lalrintluangi leh. Kei PC Lalrintluangi leh. Alva Lalnunfela hi. Alva Lalnunfela hi. Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah ka hre lo. Englo nge tunah zawhna kan zawt reng a mipa kan sawm hmasa ang a, nangah pa Lalnunfela Pathian hming ka zawt a che. Emi PC Lalrintluangi hi nupui tak ni turin Pathian dah thiam hi mang zel a neiin a nuam emaw a hreawm emaw Hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin amah hmangaih a, amah tan chauhin awm thiang himin indaihhlim chu i leng em? Mahni tunah insawi an deuh lo thung a, Nang Pisil, Lalrintluangi Pathian hmingin ka zawt che, Kani Alba Lalnunfela hi pasal tak ni turin Pathian dah thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw? A hreawm emaw, hrisel lai leh duhsawm lai pawhin amah hmangaih a, amah tan chungah thianghlimin indaihhlim chhung a nei ngai. Engah hmuh turah chuan an tih ringawt ve ve thin chhuk mai. Hemi pain sawi hmasa a, Kei a hma lam nunfela hian. Kei a hma lam nunfela hian. Nang tuisi la rin tluang hi. Nang tuisi la rin tluang hi. Ka nupui ka ti turin. Ka nupui ka ti turin. A nuam emaw. A nuam emaw. A hreawm emaw. A hreawm emaw. Rethei emaw. Rethei emaw. Nawmsak emaw. Nawmsak emaw. Hrisel lai leh tawhsawm lai pawhin. Hrisel lai leh tawhsawm lai pawhin. Thihna in min then hma loh chuan. Thihna in min then hma loh chuan. Hmangaih a. Hmangaih a. Enkawl a. Enkawl a. Rawngbâwl sak tur chein. Rawngbâwl sak tur chein. Vawiin atang hian. Vawiin atang hian. Pathian dah thian hi mang zelin. Pathian dah thian hi mang zelin. Ka nei ta che. Ka nei ta che. Tih ka hriat tir e. Tih ka hriat tir e. Kan inah min hriat tir e. UPC Lalrintluangi hian. Nang Alva Lalnunfela hi ka pasal ka ti turin a nuam emaw, a hreawm emaw, rethei emaw, nawmsak emaw, hrisel lai leh bawksawmna pawhin tih leh min then hma loh chuan hmangaih a, enkawl a. Rawngbâwl sak tur chein Vawi atang hian Pathian dah thing hi awm zelin ka nei ta che tih ka hriat tir e. Engthla ulangin min kut veilam in chelh ula zawng pawh ka ti a. Pathian dan thing hi mang zelin. Pathian dan thing hi mang zelin. Ka nei ta che a ni. Ka nei ta che a ni. Entir tur leh. Entir tur leh. Hriat reng nan. Hriat reng nan. He zung hun hi. He zung hun hi. Ka pe a che. Ka pe a che. Pathian dan thianghlim ang zela nupa ni turin Pathian leh a kohhran ho hmaah thu thungin an lo nei ta a. Chuvangin he ram dan leh Pathian dan thianghlim ang zela nupa tak an ni ta tih puang e. Pathian in a zawm tawh chu mihring then suh se, Lalpan malsawm che rawh se, i tawngtai ang u. Aw khawngaihtu Pathian, nang chhungkaw tin reng takin chawi chhan, hemi kan unau te nupa tuak thar chungah hian malsawmna a rawn vur la, kan thuthlung anga nupa rinawm tisa pumkhat in hmangaih tawn leh in enkawl tawn a. Dam chhunga an hmuh theih nan tanpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin ti le. Amen. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan vengin hualhimin malsawm cheu sela, Lalpa chuan leinatin duhsak cheu sela, chatuana nunna nen an kal zel theih nan Thlarau lam thatna leh malsawmna in vur zel zawk rawh se. Leh Kohhran ho ai chibai kan buk hran dawng a, tunlai khawvelah chibai buk hi kan ve vek bawk a, chibai kan buk te ni bawk thin a tha e. Tlem mipui chhung le hmingziak turin leh chhuak laiin. Mizoram Presbyterian Kohhran inneih certificate Mi zawng zawng zinga inneih hi chuan ka hmuai lam rawh se. Hei hian an pa Lalnunfela, son of A. Sangaia leh Lalruatkimi Lantitlang leh PC Lalnuntluangi, daughter of Bialmu Relate leh Lalchhanmani, Aizawl Venghlui te hi Mizo Kristian danin Pathian ruat anga dam chhung dun turin in inkhawngaih a, inthlamuan leh inchuanmawiin hrisel leh bawrhsawm pawh inchawmin Thianghlim leh rinawm taka inkawnga inenkawl turin an intiam a. December ni 17 2020 hian Laititlang Presbyterian Kohhranah an innei tih a hriattir. Pathianin a zawm tawh chu mihring then suh se. Hetlai inneitirtu hming nihna leh signature an awm a, Kohhran sil chhut a ni bawk a, an register number hi 430 a ni. He lamah hian a thu ngai hle hi sap tawng a zia a ni a, erawh chu kan chhiar chhuak lo mai a, nakin pahnih la va rawh le. Hei sorkarin a tih phak deuh hlek chuan an kalna ah LTF lamin kaihhruaina fel tak hnuaiah hun kan hmang thei a. Hei Chanmari te pawh chu nimin lam angin neih te kha gate ah police an lo duty a, tel tur ho hming ziak an lo tik nauh nauh mai a. 34 bak kha chu gate chhungah khan duh khan kal mang lo. Khatiang deuh hlek khan tunlai khawvelah Keni Laipui tlang lam erawh hi chu hei tiang kha kan ti chiah lo a, helai duty lamin kan dinhmun leh kan tana him zawk tur angin ruahmanna te kan siam a, kan kal thei leh a lo khawp mai a. Tin hei vawilah hian nei thar te inhrilhna tur chu tam tak a awm a, min lamah te hriat tur a awm ang tlangpui te chu Kan sawi tawh a, hei inneihna ah hian ei tur a innei thar tur te pawh kawng thar zawh tur te an ni dawn a, ka zawh ngai loh kawng zawh tur an ni a. Chuvangin Pathian pawh hian Israel fate kha Kanaan ram an luh dawn khan in la zawh ngai lo kawng zawh tura a tih khan fuihna a nei tam hle a tih tur leh tih loh tur tam tak a sawi a. Chung zawng zawng a khaihawkna ah chuan eng nge ding lamah emaw vei lamah emaw an pen dawnin Lalpa hre reng turin a ti a. Lalpa dan hre turin a ti a, chu chuan a khaihawm tha khawp mai a. Chuvai vawiin ka innei tur te pawh hi kal zel a turah Pathian duhzawng hre hmasa thei turin kan inpuai. Chumi atan chuan hei vawiin a hriatpui tura lo kal te chhungkua te pawh in pawimawh hle dawn a ni. Hei kan hriat theuh angin hei Tuangi khi lamah a nawn lamah te hnathawk an nia khi lama awm dun tur nge eng eng kal zel dan tur chu hei nu hovin an la rel turah chuan kan ngai a, Albert-a te pawh hei chak loh na nei te an ni a, mihring lamah hi chuan sual hian kan chak loh na denchhen te hian min han bei duh viau a, chutih rual erawh chuan hei vawiin atang chuan Pathian hei hruaina nun kawng thar zawh tawh tur kan nei avangin Keimahni duh dana kal thei ka ni tawh lo a ni tih pawh kha kan inhriat dan te pawh tul daih ka ring a. A bik takin hei la ni chuan amah zui tura a phut ring amah zui turte hnenah khan mahni hreawm pawisa lo in zui rawh se ti a, mahni inngaihtuah chang lovin tih hi vawiinah pawh hian kan tan dan nawn leh tur chu a ni a. Chuvangin sual ina hmanrua a hman hi Thil dang a ni lo va, keimahni tho hi min hmang a, kan duhna te, kan chakna te, kan sak lohna lai te, tin, kan hriawmna te thleng pawh hian Setana hian hmanrua a hmang a, hriawmna dan chhiatna turin nawmsakna tur leh khami chhawkna tur hi kan lo bum nasa duh khawp mai. Chu chu khawvela Pathian duh zawng kan kal thei lohna chhan, Pathian duh loh lam kawng kan zawhna chhan te pawh hi chu chu bulpui tak pawh a ni. Chuvangin, he nunphung thar chhungkua din chho tur hian inneihna hian he mihring chuan nupa innei ila hlim takin awm ila, chhungkua fanau lo chan te nen hlim takin kan haw chau ang tih kha kan dream leh kan beisei chu a ni. Nimahsela, hemi piah lamah hian inneihna ah hian harsatna te hreawm kan tih te, kan duh loh zawng thil te pawh tam tak hmachhawn a ngai dawn a. Chutiang a nih avang chuan puitling taka engkim kan hmachhawn a ngai. A bik takin hei Albert te, hei Tuanpui te pawh naupang lam chan te lo chang a, Albert te pawh lehlamah chuan naupang a ni bawk a, unauah pawh lehlamah naupang zia te pawhin la nei lian deuh mai thei a, lo deuhna leh rilru hreawm han hmachhawn te puitling taka thil han ti tur te chuan a la harsa deuh mai thei. Chungah chuan in eng emaw zawnga a tha lo lam zawng, negative lam zawng a ti mai lo va, a fuih a, kan inpui bawm ta te pawh a ngai chho zel dawn a ni kan hria a. Tih takin hei Pathian kawngah nei fanau rawn chan te nei chho zel turah pawh ngai ta ila, chungah chuan thil a kan han sawi tak ang khan mihring mai chuan Kan thiam lo va, lo thar te kual tawngtai sak lo hun hmang turin kan kohhran tlem a, kan rawn tlawm ah kan chhuah ang tur sawn. Pathian nen ei tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, vawiinah hian chatuan thuthlunga Leilung leh mihringte awm dan tura i lo ruat ti hlawhtling leh thei tura Laipui tlang kohhran te min hruai avangin kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh a che. Nangin mipa chu amah maia awm tha i ti lova, a tan hmeichhia I siam sak a, a nupui turin mipa hnenah i hruai a. Chutiang chuan leilung hi luah khat a, thlah te lo nei turin nangin he khawvelah hian i lo dah a ni. Chu thuthlung ropui tak mai chu vawiin thleng hian i kohhran ho ten uluk takin kan lo la vawng a. Tichuan, Lalpa vawiinah pawh hian i kohhran hoten i dan thianghlim ang zel leh i thuthlung ang zelin Albert-a leh Albert Lalnunfela leh PC Lalrintluangi te hi inneihna thianghlimah kan lo inneihtir ta a, he hun ropui leh lawmawm tak mai min pek avang hian lawmthu kan hrilh a che. Anni pahnih hruai khawm tura hruai dun tura hmanrua chi hrang hrang i hman zawng zawng avangin lawmthu kan hrilh a che. Chungte chu Lalpa nangin malsawm zui zel turin kan ngen che a, tin vawiinah hian anmahni. Kohhran ina a inneihtirna tura kan aiawhtu Minister min pek avang te pawh hian kan lawm em em a lawmthu kan hrilh che a. Naikhawm chu malsawm lek deuh thin a na. Inah mipui kan thu leng a, mipa tawk thar te leh thian te an chhuak hmasa a, chuan mipui in chu India ring tual lamah a lang lo a hmang chho dawn nia, kan zai reng nia aw. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna, enkawlna leh chenpuina duhawm tak chu vawiina kan unau nupa tuak thar te chungah leh a kohhran hovah hian tunah leh chatuanin tawng zel rawh se. Amen. Leh tih sawm e. Hringmite lei dana inneihna hi chung khuanu malsawmna nia kan chhia. Kan u naute kara hmangaihna lo par chhuak chu a thianghlimin duhsakna kan hlan e. Inneihna hi Lalpa thuthlung a ni. Hringfate duhsa mai a ni si lo. Kan lawmpui kan duhsa kan chawi mawi thin. A lairil ber erawh Krista ni se. Chung khuanu malsawmna duhsakna te inchhung khura lo thlengin zual zel se. Nat leh Lungngaih kara fanaute pawh chawi lianin hmangaihna dik inkara vul reng se. Inneihna hi Lalpa thuthlung a ni. Hringfate tuksa mai a ni si lo. Kan lawmpui kan duhsa kan chawi mawi thin, a lairil ber erawh Krista ni se. Chung khuanu malsawmna duhsakna te inchhung khura lo thlengin zual zel se. Nat leh lungngaih kara fanaute pawh chawi lianin hmangaihna dik inkara vul reng se. Inneihna hi Lalpa thuthlung a ni. Hringfate tuksa mai a ni si lo. Kan lawmpui kan duhsa kan chawi mawi thin, a lairil ber erawh Krista ni se. Ram chhung atan hei hi lo hria ila, In hmangaih a hlimna ni chhiar turin, Sual thlir pui te hrani hrehawmna pawh thleng mahse, A hming lovang Krista a insa chu. Inneihna. Hringfate tuksa mai a ni si lo. Kan lawmpui kan duhsak kan chawimawi thin. A lairil ber emaw Krista.